Party na chuan pek sayo na chu kar changkang t-shirt taka chang hian ron chuaka in chunga lu chuan mit chu a fungal chup a hnung lu ka chuan hong he chui chuan a ron chui lut ve poka mi chen khat chuan so tunge anu puyami pak sayo na nu puimo anin me hle mai te tin an lo phun ngal murmura saya na chuan zam su nang nilovin keima chia min thlir zanina hian sia sual pal thil engma thleng tir suang che tinghutin inchunga chuan a chhopuya chanchin thar pon na hmun lo langin he chui chuan kut chai sirin an thu pon ang zel chu lo soi ve zela he chui hi chong thei lo ni in chanchin thar pon na hian thok ve ni khol ron chiang lo thu ta wang chuan he chuin tlang ti a soi tumna kut chung lai ti chhualai tak chuan a run tang ta thuta na thok ho chu an boi ta nak mai chanchin thar puang tu na yu ri chuan hi tlang sang tak soina ni ti ro iti chae kan director swalu tukhi ka ngai thei thlot lo tin alo nui san sana na thokho khol chang lo thut wanga an tal boi nak lai chuan mi pakhat hi man mota ka ron lutin in ru po chanchin thara omania emergency briefing minute nga hnuwa nei ngal turani tin presidential office atangin lekha ron keng tel boka presidential office a chuan saya na chuan briefing chu nei donin reporter tam takin an lo ngai chang chupa lelama yuri po chuan saya na chu a star em awang chuan alo phur ve hle an live to na wangin he chui chu chultirania sayo na inlan ma chuan na thokte chuan bek sayo na hi briefing an ti tirja tianga te chuan chief security officer emo foreign ministry emo talin an puang turani lom ni an lo ti su suwa pakhat chuan a chan chu bek sayo na hian a thiam ber wanga lom alo ti bok aron tin chhuat chuan ke hi presidential office atangin an spokesperson bek sayo na kani tin in ru bo chungchang chu aron puang ta hi chui chuan uluk tak khian alo thlir ve bok saya na chuan puang zelin argan ho chuan south korean sipaite in hnok duk turle an poisa phul zat pe kan ni lo chuan an chen lai te chu tha an vawani sarkar thu chwa dan soile ngalila robo tu te nena in biak rem na chungchanga chuan engin rem nama aum don lawani sarkar chuan an che dan hi poi khoina rap thak taka ngain ngaidam theilawani atia kan mi le sa te chan chu an ni theinan theitop kan chhuwa zelang ramdang thopu ya ngai ni puin kan thuwa kan ding het rengang chu ti rualin sarkar chuan he hun hi rem changa lain sumdong lom suam chungchanga khan ekson na takla ka nianga sarkar chuan mi puite himjok nan hun chen khat chu aveng uluk piak le zwalanga thil thalawa thleng to lo nan atia an camera te chu an ofek ta mo tia chuan sayana buk chuan asana chuenin tun darnga le minute nia chang hian media zongjong te chu sarkar phalna chawa ti chwa anni tu ang ati zuilia tinge min ngoi tiran tumle an ti sap lai chuan reporter pakhathian aban ron phar chhuakin HPC atangin janghyok jina kaniye foreign lamin tuna thil thleng hi an puang dar vek tua keini kan ngoi ni chuan chanchin diklo atar jok do na sin chu a thai tiem ni ati chuan o tin alo chang maya mak an ti mel hlom em awang chuan kan rama reporter liante heta hian in kim vek ani lom ni nangni berin in thedar lo ani chuan mi puite chuan midang te na ho thu soi mai chu an oi chuang lovang ati le chuan hyok china bok chuan thu dik soite tuna thil thleng mek hi a thalo hle ni ti ro sarkar hi dimvak su tin I huai chin hle a tu nang re ngai hlau me hi kala mungai lo ati chuan midang ho po chuan an lo nui facebook loma saya na chuan o ka hlawa lom
ma se ke ma che hi lau ka niam le nang ni ho ne na kan chang ruala ni chuan kan mi te him taka kir le tura kan chung chai ni chuan ka tiama chu kan mi le sa ti chu liam tor lovin sarkar hena chan chho ke me mang atilea an office lama an kir le pa chuan sai an chuan a hnuaya mi te chu an ti tur theu chu a sem kwala an za in an hlau thiam hlum hle lelama hi jui nu le a pasal nu te chu thingpui lo inin a pasal nu chuan in hna chang hian i bana nga yang i hia tangin thaleya in thlan nei turania na dangai twalova i choyo manga yang na hi thokmia lo turin yasin zalen na pe che ti chu ka sia ma se i hming le i hmel chu kan pholang ngai lovang chuan taka i chong theilo na hian masun na engma alom theilo em ni tia azo chuan anu chuan lo changin masun kher chu angaya mi me nei rutak chuan lo tia nie angoi hian a tha ni tin a chua san ta anu chuan mi pasal turi chu sakani chuan chatakin thil ti ve ta che i pasal thinlung poi nei theilowania shereng ro changun daily news chairman of anu pahni nai ni ti le president ni mai tur mo nui ni ti hi thenghil ngai suang che atita shep shepa ti chuan rasur hnoya chuan ipik tak hian a thurenga a hanin khal chua chuan news ngai thlapain a khol chu arun chiang lo ta zuk zuk maya GPS per cheng taxi lewa chuan akal na tur ber po a chiang to lo a car chu ama khal ni ho lovin chak tak hian atlana motor dang nen chuan in chu chep chepin kongsi ra chuan ading ta chut hlau taka than chua maya tumla chuan a in kal tlat boxi chuak theilo chuan atang ringa a chi ai hle sayon ten meeting an lo nei meka an team leader ber chuan uluk ta kayan fiani hnuwa engma thu chuak diklo siam om lawani atia sayan chuan a omalom thu diklo lutuk report a omani hei hi chingfelang cheu ati chuan an han en chianga a hmel chhiat na lai tak chu an lo post cheu hi lo ni HPC janghok china thil ti le buk ni hi tin an hlimpui ta phiana hi chui chu mi pakhat adum veka in thuam mai tuam pa chuan lo panin a khol mang chuan kar kong khar chu a honga sayo na po chuan kol lo dong fe che in a number chu ramdang te number lo ni a han lak chuan changtu annum mai si lo kada donania ati lai takin chu pa chu aron chongta a o ti danglam vekania wangin tunge ni hria ta har hle chu pa chuan inupui hi ka that don ati lai mek chuan sayan chuan kol chu a off ta ya anu chu vakol ngalin voina inin hmutiro engtikin nge in kalshang tin anu nena an akal san thu chu alo shila hi chuinu chu kol le in ani chuan in thleng ka thla holom alo ti sam met box si ti chuan team leader hna chuan 406001290 he number hi lo chuyang che ati chuan number te chu alo chin chia man pek lova pak do che chuan lo shevekin kalo chuyange tin a tho ta ngal vat kol chu dong lein athi to mi ka that do ni ti kha I thata em kanupui chu tungei ni ti po ishereng renga mi ngai thate ka news pon kha elo ngai thlave em hetiang ang boina mai mai dong tur chuan ka poi tok lu tuk tia da tum chuan ingam chuan handa te inupui shoka tak hian chemte ka dania tin nui chung hian ka that tak tak donania atilea tila chong ringot lo khan tin alo chawlu tuk chupa chuan poisa po kan la soi fel hleinem in rem nan engzat nge min pek phalang atilea saya na chuan summa lo ngai tharo I du du za chu I phu thelom ma se
inrem na aum lovang local to suang che ti na da anu pui chu tungia ni ti a sha tak tak ring lawani hi chui chu nunglama chang hian ashoka tak chuan shui hian a reka hi chui chuan a thingei dona a shat lain chu pa chuan a thlalia kawang mai lo ti chu ishe thiam to em ma se tinge I pasal khan kawang mai anga angai tlat nichina a sui khai nge omzia anu pui ka shat tak tak le tak tak lo min zo kha ini ni lom ni ati chuan hi chui chuan alu chu lo thinga nge nia nupui danga nei zok nupui pahni po nei se kalo boy ve na tur omlo sayan nupui du peri ni ngai u naw nu idam kho chwa theina tur chuan ko liang o tin sayan chu a ko leya ma se alo la du lo a thin rimin car seat nung a vi chor pa chuan hi chui ngong chu a vit thoi tela u naw nu he phone hi ishe thiamem hei hian pak sayan a chia a phone theya opo ati danglam vek thei VPN a manga minute som chung chu a chui thei lawasin chuan he kar po hi kalobo sai lok vek to lom chu wangania a ma tlan ka in pot sai na sa lom ma se pak sayan a hian phone la du phyang sen lova ati mek lai chuan kol chu lo changa lo ngai tharo nang mi swal tlak lai lo min lo kol to lo turin ka ti che ni lom ni a lo ti chuan inu pui hi ka that don atilia ngai ho tak hian a tha lom man mo ta che ruangom hna chau minun pe to don nia tin a off le maka hi chui chuan mit tui tling pam hian lo ngai thave vekin a ril ru na hle pak to che chuan man mo tak hian argan hne na chengin thu kan donga I kalwa tangai run tin phone chu akal sana hi chui ri runa thinrim chuan motor chu chaktaka khalin an che swal titia chuti mek lain news churun puangin argan sipai te chuan korean mi le sa te chu an chwa zelin ta pak soya na thu soi ilo ngai thang tin saya na chuan ti hian ron puanga mitang te le mi puite in mirin na wangin kan lome media te po national security te nena in tho ho na chahle ani argan surkar le poldang dang te chunga lom thu kan soi tak mewa mitang te him taka shwai kiran ni theinan theitop kan chuang tin arun puanga pon lama chuan hyokjin a chuan lo panin interview kan nei lok theyangem tin mic chu arun lek chuaka motor tuk vera chuan lo chilin a thalia anni pahni hi chian in ngai na ve thakan ni dar kwa polari kem lo hi zu in dunila ka thalak po chwa te kha I pai veka tinge ingai na vak lawami atile ham hama atlan chuak zet to chu ron kir lein thil dil tu cheka nei tin chak se thian a phur chuaka a phone chu pein he number hi chin chiaro ngai that lo deu na ka neya tin 406 chu a chin chia tira a chwa tir le ngalani in lama chuan hi chui chu lawin bol file mek to in a ngonga le a chala chuan a hliama saya na chu man mo ta ka ron thlengin hi chui a hmu chuan a tho huai thei ma se atilang lem lova ilola dama voina kolmak deu ka donga an tha don che thu an soya nilo tanu puya ti zok iladam tha ati lai chuan hi chui thinrim chuan a cho chu a khor deu sok soka tinge inu nen zanria in kil don ni lom ni ati mek lain doje hne na changin kol adonga ani chuan number kha chui the ni lo kan to war manang hi a mang ve lova arun tia a chiampa reporter chuan run text ve che in 406 chu state a vem pakhat ko ta ni lan shan nei lo number ani kha arun ti fe poka ti chuan doje hne na chuan lan shan nei lo number ani awang ania a chui thei lo
ko lai che in a chui the ni mel arun ko le hun kalong nga ka nge ati chuan minute somtal ibe ka ngai ti chu siang ti ro tunge ni kan shat phut ngai ati le chuan mi pani ti ka chiang drugs ti ani lo pun rir chiang lo aniang tin akal suna hi chui chuan ngai vin mel lo tak hian chu chu alo eisan mial miala doje chuan inupui chu chaim ati chuan chae phim khur thu hla ven himna ka duani ama chuan she su se chuan British Embassy ya kan kalna tur kha sign manga thole tu tur kha kan ma moi tiem kha tin azot le a hi chui thleng sil lai chu vapanin tui chu ava off saka naktuk tlaida ruka British Embassy ya event a om dona darnga mi karon lamti rangche ilawin siam don nia ati chuan hi chui chuan alo mel kala ambassador nu pui hi beng chetania sign manga thule tu tur kan ma mo ni kan nu pui anga ron kal turini don lova ngaidan diklo nei suang che timukin akal san le a anu pui chu abul hnaya omreng se ti wangjok chawani si anu chuan message ron thonin sayanan awmna zo fel kha arun chila nga tinge min zo ati chuan a shat lo thu chuan lo changa anin nei ni chu suang tua le tin mokor ha hian a thuwa sayana chuan lo panin la tharo ita turani lo a ai o mai ni kha in nei na chu midang shat lawa nei ani dona midang bula kanu puyanga ingai don lawani chu ati chuan hi chui chuan abeng be le korda chu li feka tuma sayana chuan ako chu haktirin in phelfe ki tuma mi ati le sap envelope chu pein kanin nei thutia mani hi I charve ka ngai lo hi shiala tok monu in chenanor thelo in khan lai le kani phei chuan baksayan nu puyangin I hming le meli pholang turani lo hi I bo chani chuan shemna chu un billion ni choyani ang ati chuan hi chui chuan lungoi lo zet hian a hming chu asain ta a zungbuna pun tir pa chuan kanin ne na hi chu thenghil fekro kasaltang ni tura anrun thoni ni hi melkal chung hian atile a atu ka chuan hi chui chuan movie ro thap che thilo enin an thu soite chu thinrim che thian alo leta a thopui an director chuan lun muin engei ti aron ti ha a ka practice a alo ti sam et an director ber nen hian anin nel emema tinge I practice fauchin paksaya nakha I ti jok lawa omoi takaneya textbook ang thapi ti ni lom ni paksaya ne na TV a rei lo te talpo lantun kha I du ni lom ni ati le chuan ka en tam tok to e ati san le maka zana lo ni chuan British Embassy a chuan anni pahni chu anin lanta sayo na chuan Mr. Ambassador ipian cham kalum puya che hetiang hun kamhan pui thei che chu kalom hle mai tin anui sa nga keide wasin lom I boy hle ti kalo sia hi kanu pui rei cheli ni hi ati chuan a in hmel sia tir ngala beng che ta nia wang chuan hi chui chuan alo le sak zel rei cheli chuan kan spokesperson nu pui hian saina thiam ti kalo shelowa ati chuan anu pui kanilo tin alo phawat ambassador ber chuan sayan hna chuan inu pui ani lawamo kalo she swal palani chu ati chuan kanu pui po hian rolban lona anei ve thawa ati chuan inu pui chu kala mungai lawa tinge aron kalpui lo che ati lea kanu pui hi ka chak lo na nia arwalban lo na wang chuan mo lo ti lein saya na chuan beina kiltina changin ka dong renga sarkar thil tia atwar tu ber kani zel sia chu wang chuan
ka torang hi ka nupui na torve hi ka hlawani ka chaklo na ni chu ati chuan sign ti pa chuan hi chui chuan angai thlawluk hle a hnulo ka chuan hi chui chuan kan zo to chuan ka va honge atia sai na chuan limvak lo hian I theilo ka kyanga ngoi renga lo din chu a har sa viawa mi I ke khamani chuan lo va churo zuin to lo la timaya kal chu atuma hi jui chuan lo vuan ding in ka chong theilo wang mai hian ka she theilo emo ITM ni rel runa ve theilo nga min nga ya mi be ka to I hlo wangin min pho lang tu lo mo ni se chuan tinge tuna hian kana te mem si I chaklo na ka ni ti mo chaklo na chu hiam lo pu nang hian ni minan khoi sak che chuan nai ti china ti chuan shiom tin iveng uluk chin chu chu chaklo na ni chu ma se nimin kha chuan chu tiang chuan yom si lo mi bol hlopa ati shapa sai na chuan a she thiam si lo tuna khan an chiamin lo em ni ati huwa hi chui chuan akal liam ma chuan run hoilet lein ma se ka ngai to a inupui soi chu keima hi ka nilo poni mana tin thinrim tak hian in chunga chuan alu sana saya na chuan 406 ne na chang chuan kol chu adong le tange nge ya achong mai lawa wang chuan saya na chuan keiman kan soi ma sa nge kanupui chu a hi me I that talawem ni tinge I chong lo nimin maya I chong tam nen ITI na tumle dan vel chu lo ngai thlang hmiang ka man te nia te tin minute som tal biak tin chu atum hleya lelama mi chuan nie party na chuan ti turvak om lawang mi hmangai ang taka lem han chan vel poi thiam kha kom hnai lutuk hi makitiem ni ka thlir reng che lom ma se nang chuan min hmulova ati chuan saya na chuan lau thong ruang reng tak hian isoi mai mai ani engtin nge helai hmunai lo kal theyang somna imamo lom ati chuan thil lei ve toro ila e manglo kha brusketa traful chunga kha atui te nia aron ti chuan zongin a hmuta ngal mai boxi ameng phok chiang hle tungei ni atita nichina izona zo kha inupui ka tinat le dan tur kha ati mek lain miswal turo mangchu han hmuin a han zui ta ngala ma se chupa chu alo ni si lo zongzel pa chuan min vo I du tak tak ani chuan mi dik lo I thlang ani kanupui mo tunge kanupui ti po ishaim ni ati ta ka chuan nie khovel hian inupui chu tunge ni an chelo tiro ma se ke chuan ka sia hong he ju ani chu inupui tak tak ani lo inupui dik tak zok chu inei tur zok inupui hwal kha chungun daily news chairman fanu upa zok hongi nai kha lom in nei mani na tlan chea tuman a om nan chelo ani lom ni nga tinge anau chui nei zok thei anui zat thak zok hian lo mo ma se chairman changun le in chung ko hian in zomna mak takin neya ti chuan in nei na chu thlentir ngei kha inga ya anau chu inei ta ni mi puiten an chadu ngutang chu peksa yona mi felle spokesperson chatak chuan unau pahni te chu elevator rangmaya mangin achuang kop vela mi shat velo ka sia chu makitiem enge motal hansoi vete paksa yon ati chuan engei du lau thong thin ur takhian ati ve ta nge nge a ani chuan lo ngai thlo klero hong he chui hi kaltirla inupui hwal chok hne na kirle ro hong he chui te chu imamo chuang lo ani lom ni atia phone call chu he chui ti ve kalo ni thil thlen dan chu lo langin a ruang om huna min lo kol le don nia tia off khan he chui chuan thinrim pakhian kar chu ati dinga zong phyang se na chu
ko le ngal ro soidu ka nei ko le vat ro tin ama chuan a kol ta alo chong thei reng he lo ni sayonan kolalak thei lo phei chuan thinrim lu tuk hian chak takin motor chu a khal le a kong sira thil tar te chu avasu ta rop tholhlu phlopa ron chuakin chupa chu ni khoshelovin athal dera tichuan a phone chu hi jui chuan alata ni tun hun lo lang le in hi jui chuan imi malnunin ipa election ati chat I hlo viau chuan thilani dan turangin dale fe kangche ani lo chuan inin nei dan thuru khi kapuang zarang tin avo zui le a ani lo pon un billion hnin kanin berem thei naktu thlengin eyang tia damaya tum chuan saya na chuan I du tok to em reporter tam tak min vo tu hian tamasin engwangin nge imi vo na wang mai maya he chui ka kaltir fe ngotang nga tinge ka du lai chui hnu lu ve ati cha chuan he chui nui chu aza zok I du lai a nimin maya I du lai chunga thil thleng khai sia em athi che pasin ka rubawa ka rek boka asama cham betin chemin ka vo boka a hlau te sin ati chuan sayana thindim lu tuk chu a in sum zo lo chep a hlau lu tukamo ati choka hi jui chuan a chong thei bok si lo a hlau lu tuka chuan nangin rong om huna ilo kol donia tin I of le maka hi jui kha athi chep tak tak asin a motor kha kong nala ache swala ati chuan bang ri chor ri chu a heta hetiang tak hian mipa kala she chang chak ngai lo tin bang chu an ne khia lo ni thinrim lu tuk hian ka tiama che 406 kaman chuak don che ati sapa minute som apel mai dona wang chuan hi chui chuan kol chu ada ta hi chui chuan man chua hlau tak hian washroom atang chuan ron chuaka sayona thinrim hmel mu phei chuan ading chot a mu ma kaliam mai tum lai tak chuan sayana chuan ron mu manin a ron pana midang ron kal thoma shat vela chuan hi chui chu kain pindan pakhata chuan a hwai lutta room taka mel chung hian zebru ki neyem I phone kha min pero ati chuan she tak hian a phora ka zona te hi changwang che nimina I kar che swalem atia alo bungat engti khona tilein darukle darsari in kara khan ti chu aziaka thinrim tak hian chet swalna chu athleng tak tak atile sapa inaem ti pa chuan dim tak hian a challe angong te chu a en kwala abang hnek na chu akut athi purmai bok angonga hliam mu chuan he hi nge tin avin ta chot nilo min chang le su tunge ni a hmeli muem ati zui fata a in tuam tat wangin ka mu theilowa ti chu alo ziak le min shilte chumi swala chuan chem hangin tha che atumomo ati chuan lo bungatin sayana chu athin ur tolu tuk om ngaina a shelo hiala chu tiang thil chu thlenga min shil lawomo ati le chuan hi jui chuan a ril ruin karuanga om huna kol turini ti kha tin alo ngai to a sayana chuan rin hlel omi muem ron bia che an omem bodyguard ibula dareng la domdoina kalpukang che tin akal san leta ti chuan doje nen chuan in belein ani chuan pol thil ti a angkati rindanin neyem ati chuan kele ka chung kwa chawin an sha thil a shetam lutuk party na a kallis kha la chuak vekro heta omangin a omdera call record kalo thonang che modulator hi lakshan lo tumang che e theyanga rangin atia in lama chuan hi jui chuan anin biakna record chu lo ngai thlavein sayo na hlau thongo sha chuan ati hlim hle a ngonga hliamin pa chuan
athil khoi a hu hle niang tisapin saya na kutliam te chu angai tua chuaka ti chuan abyak na phone chu enin ni hnilaya kol to wang chuan angai a tha to lo hle saya ni in lo lut chuan arum kongka churun kikin arun lut lang hala I motor chabi ta hian omami tin hi jui bek chu lakme atuma phone kha a hmuang ti hlau takhian vaban ve vatin ama chuan chabi chu apea car chu endik ngalin seat hnunga vi vak na te chu a hmua hi jui chuan ada scam chu a chekani vai chuan thinrim taka a tong chuan chu a hmuang ti hlau lu tu khian atlan chuak ve ta ngal vat saya na chuan tinge daskem so tinge ruawek ti na lo zota chuti lai tak chuan bike chakzeta run tlan hian ron su chepin hi jui chu alama aput nai ta vata angai to ema wang chuan naktuk chu na kallovin ina omang che atita hi jui chuan a theilo thule korta kalangai thu chu alo shilfea thulet turin ka kaldon chuan ka hna hi bansan ka du lo inuin bansan turin mintia thozel hi ka du ani ati chuan nial ho lo hian I tho don chuan security ati mek lain tilang sarvak su tin akal san tamaka doje chu kol ngalin daskem delete vek to chu restore tura tin accident thlenna konga traffic camera te chu enfia vek tur chuan ati taboka ti chuan anu nen chuan in hmuin anu chuan a hna changa bang turin ka tia in than chung chu thomlo nei su se karil ro ti boy chan po hi ka shenek love in nei na po hi thleng tur ani lawa ati chuan saya na chuan changun ne na inzom na du tu chu keima ni zok hi kan ni lom ni monu thak thleng te po kapa hi changun daily news wangin heti chen hi a thleng pha athil ti swalte lo thup sak zelin chuan he in nei na hi tu te nge sia kapa nang hi chu pa hi chu nu le hi chu ati chuan anu chuan hongi nai po alo tia court lama ve thung chuan nupa in khing tok tak te hi loin hnialin anu pui zok chu bengong chong theilo niin hi chui chuan alo le sak char chara sayon le doje te chuan traffic camera te chu lo enin thilpui mo engma an hu si lo mi khwal list te chu mu tir lein na thok tam zok te chu part timer an lo ni si police te puina kan dil mai do na mi inu pui meu an vo to sia ati chuan Mr Park kanu pui hi I mu to reng rengem ati chuan ai la mulo alo tia ani kanu pui chungchang hi ka soi ri to ngaim ati lea ai alo ti le chuan rampum hian tunge kanu pui ti hi an chelo wasin he thil hi ka soi chhuak ani chuan enge thlengang le ati ta ka chuan doje a chuan ngai damadil ta korta chuan hi chuin washroom a man mek lai chuan ama veng tu hian alo ngak renga ani hian engkim sayon hnena a report vek thin ani abul loka nupa inking te chu lawin chwal buain puitur chuan awa phei vea chumi hlan chuan hi chui chuan alampana ke pen thom chu a sheta miswal kha aninge yang ti hlau takhian angai chang renga nupa in swalte anin ben dai hnuwa chuan pakhat chuan khoya nge hi chui hi om arun tia hi chui veng tu chuan azong ta ngal vat mun tina zon hnu po chuan a hmu mai si lo sayona meetinga lo om mek chu vateksin courthouse kan oma mi songi ka hlautlat mai tin sayona hlau thong lu tuk chuan zong hu vat tur chuan alo tia achula ni phei chuan court mi te puina kha dil mai ro u atile zel rontex le in kan hmu to e mi pa pakhat nen anom duna arun ti chuan mi pa mo
ati chuak sap a meeting a chuan ril ruwa pe thei ta reng reng lo tunge ni enghmel pu nge thik tak hian avati le a chupa chu hi chui chian hlui ji sangu ani in ani chu psychiatrist alo nia anin hmu chuan hlim tak hian an ti duna hi chui veng tu te pahnih chuan rala changa lo thlir rengin pakhat chuan thlak saka ti chuan saya na chu vathonin hepa hi ni hi chian hlui an ni hmel ron tiin saya na chuan sangwa hmel chu a han zuma hi chui a han en le chuan hlim tak hian alo nui sang bok si a thik lu tuk chuan a phone chu ata chora an lo thlir chup veng tu nu chuan message tong lein thalak khera ngai lo veng turin a lom ka ti cheu en thlatur ni lovin a ti zui le a engtin nge ti vak se min ti tiin a phun nia nia a chanu la chuan sangwa chu lo thlir ngoi ngoi in ka du zong takani a lo ti bok sangwa chuan kumthum liam ta ikal bawa chang khan mun tina ka zong chea ma se tu man I om nan she bok si lo chuan ni khat chu niusa ka hmuta chea sign language interpreter hong he chu mu che kha anuam lu tuka ati chuan hi chui chuan ka biak lo che wangin ka ti pal tin anui sen sena sangwa chuan a card pek pa chuan naktu ka chingin I thona karon kal chan do na program thara karon til do na ni crime report ti ania crime pakhat keima nge yen chui chwa du ka neya I number min lo pete station ka thlen huna kalo piang che tin hi chui chuan alo pe fe maya akal veta ni saya na chuan meeting chu rilru pelo zet hian alo la chut pui renga mi songi chuan him takin in a thlenge ti chu dong lein team leader per to soilai po chu put chatin presidential officer sign language interpreter munol ro kha soizo kangu ati zui le a hi chui chuan anu chu run tloin zana a hak tur te chu aron kenga hi chui chuan alo ngei lutuk anu chuan ipa na wangin hongin ai kha din khai huama nursing home chataka anda theinan ma se saya ne na enin ne na ivon chat chawin chu thil chu thleng thei don ani thilakal solani vai chuan ipa chu kholaya wak vai taka kalsan niang ishe thiamem ipa manani to chuan engma iti thengai lo ati chuan hi chui chuan ni e hi chaklo na chu ni don ani hi ati ril ru ve ta zana chuan anu in a hak tura aron kente chu in belta in saya na biak na phone chu a phora nu hepa hi ka tlan chwa san huna engmel ngei put ka sha chak hle mai ti na ngai tua ti chuan saya na office chu chu vakol le ta in ngai tua fel to em thili siam chale vek don nge poisa chu min pe don ati chuan saya na chuan chumi main khovel hian hongi nai zok ka neya angai veka khoya chungin nge hong he chui hi ishat ve ka hnaya omi nimyalem ka chung kwa ti lo chuan hria nom lawa ka hnai taka om ininge yang ati le ta ka chuan hi chui chuan chu tianga poimo lo tin thil dang soipui le chu atuma ma se saya na chuan thinrim tak hian hong he chui kar che swala asit nung I vina lama I hliama achala te a ngonga te po chiang takin ngai tharo inremna kan nei theilofang atiram maka hi chui chuan a thin tirim bel chak tak hian kha hi lo en ro thil chhateu kalo thon che nia ati chuan hi nge alo ti muk hong he chui mala ni kha ngei tak hian atia saya na chuan a oi theilo tinge a pasali ni lom ni hong he chuin amala khwa wang dang lam deuh ani ti po ishe ve na nge tin anui zuya
saya na chuan abiak chu miswal pa ang veka chuan angai ngetlat boxi 406 nupui nei ve toem min chang ro nang mi hurpa mi thalak mangin ka nupuyanga isui ngamamu shimna turche i belle ni min fawi du viawani chuan min sir chiang le deuro ka nupui chu keiman ka sha chiang ber ati chuan hi chui thin chu a urlutuk i sha chiang amu a pasal lang lem chan i tum mai mai ani thalak pokha alemani lo i dule nang mangi in en fiaro tin phone chu ada mak athu soi chu angai tua chianga azak le nu no lutuk sayo na chuan atim te hne na chuan signal chu elo muem avati tawat gangna meria changin ani ti chu an lo she theita ti chuan thalak chu enfiatir tura pek maya tum chuan angai a tha thei chia bik si lo ina chuan man mo takin atlan ho ta ngal zoka hi chui ru ma chuan vakalin hi chui puan sin lai chu pothak maya tuma hi chui chuan lo pot vek latin a han phi le popa che swal ta in hi chui chunga chuan atlut ta thlop lai dun hle in saya na chu a thaut le ta fata presidential office a zaizir chong le tu tur an la dona na tho zom zeli dui ti kha indu sakna awm don lova kabula dinve i du chuan nangman be ve ang che ti zong chu soin a chuak le ta chauka tuya in lai chuan kumthum liam ta thil thleng chu angai tua kira hi chuin zanjei tur chuan muthulop lo phian lo nga ka hlimzeta thlir ringin hi chui lo har chuan a hmel chu atidang lam tawat a thu thavea hi chuin wan lem pupa sayana alam pui chuan adu lo chung tiang thil ti tura nor luani ti chu a sha chiang si hong he chu minente thuroni duem ke hi min du ngai su kabula chuan papetanga iom ve ngai lo inu thu thu inom to su chang takin lo ngai tharo nang hi kaplena iom ngai lova tu na chang chuan min ti boi zonga ilo omani vai chuan ke en liam mai mai lovang atia khuma chuan hi jui chuan let thok thok hian sayonan aron bodan pukha aswang toileta a lai lutuk tinge tikhan ron ru thu reng reng atin ya nya amala khwa wang ain fia lo chu makati boxi zopo min zot lo ati sapa alungoi lo zokle atok zinga chuan saya na chu na kalmai lovin tv chu alo en ve nge ya hi chui bulu tukaron thovin a hmu thu chuan ading chota saya na chuan milpo millo hian ramhoi mumi tinge phutwak tin hi chuin sana ayan chuan tlaya nakakal chawang jingcho hi ka ngi ngai lawania ati zui le sata hi zui chuan makatilutuk chauka coffee siam tura a phei chuan saya na chuan ron pan fatin pumruakin coffee in lo tur aron tilia ei tur te chu aman siam zung zungin hi zui shil chu a hai ngang mai ai siam pa chuan veng tu che ka thaka courthouse an hlo che ti kalo shia engei lo ti tin mi pa nen anom tia sha ta wang khan azot lui deuh khera hi chui chuan police chan ti hi alo zia ka athik zia ti lan she tak hian inin hnayem ni arin ta kem ati le chuan hi chui chuan mi chata kania ti chu asiak lea saya da chuan naru tak hian khang hun chung zong zonga khan ka thun huaya thu oi takin iom via kalo nga ya ka she swalem ni ti na pan hnaya chhuar chu han hongin ei tur chu a chhop saka ei zawang che atile sap message dong zuin a chuak lea hi chui chuan hi min siam sakmo tiril ruin sayonan a hmangai zia renga shelo na yuri chu
mipui pung khom zi hut kara chuan che sualin sangwa khan alo man mana ti chuan in komzuin yuri chuan nangma himo local turan soi chu atia khang fence te kha an boi thla ka ni kha ati chuan yuri chuan alo chan na samai si sangwa buk chuan mi duruk nei hi fence ni nen ai nang ani chuan keipo hi fence kan ve tho mai tia an ti zo hnu chuan yuri chuan aka chua pe a sef pa chuan hi chui account chu ayan kwal ta puka doje abuk chuan footage book kha loen tir lein an han en chan chuan miswal kha amain hi chui ka ra khan zalen mel takhian alu tani ti chuan huwa hi chui pun apa nursing home om chu vatlo in apa hi rirulam chang to lawani nurse chwa fela chuan hi chui chu chongin naitlapa I tho ngai to lo ka ti khapa atia pona chuan nur kwalin apa chuan yan hui kalsu theitup ka chuang khongain kalsu atia hi chui chuan kan nuwa in pek lai khan chu soizok ta che khai ka mang khan e zonga akal liam ma te khan vin khumin an chhia te po hlo ve ta che ni lo tal pon ibula khan min shwai ve ta che ati chawa apa chuan kan fanu chuan chanchin thar pawng tu ni kha adua abon tiro chu wang chuan hi chui chu enkol thala aduang ani theinan chuan keima ang hian naitlapa te a tho ngai luwanga tin hi chui nu piak chuan a pe chara chu wang chuan mo min kaltir ma se pa na hi chui nilofa hong hi chui ka nia chang khan thamwangin kaum ngai lawasin chong thei lawanga omin hongi nai hlim thla a ka chenga sin tunge ka ni po ka she to lo ka chaw lu tuka ti top ka do ni pa tin a chap hliama apa la chuan engma a she thiam si lo sayonale a chiampa reporter hyok china kha zulo in tunin thalak miswal pa lo thon dan te chu a shilvia hyok china chuan mipain chu pa nu pui sa rok thalak chu a thona ni chuan ka chiang ani chu pa nu pui ne chuan anin kopani chu atia sayana ngai chu a tha thei ta reng lo an footage ena miswal pa kha kara khan olsam takin alut boxi zandar som pakhat ani chuan rinang nge in 406 ne na changin call chu adong le a hello ati rual chuan a off le tamak hi chui chuan call le sakin sayana chuan in biak chu idu mel hle mai lo ngak ro nangang mi hur chuan shimna I phu ni lo ngak la minute som nuwa min lo bele donia tin a off le maka kol nun le tlut ma se ala du lo minute som nuwa chuan kol le in alo la ve ta shama sayana chuan tuna chang chuan ti hian thu oi takin min lo ngak chin tawng che saru khel turpo kalapi mai thei che sin tin thu nei tu zok ka chan chu atum hlea anin piak lai chuan thil puak ri chu shathutin kol po chu a in off ta ngal mak ngai chalo lu tuka ina ho chuan sayana chu aruma po lo la om pok si lo atlai to pok si sofa chuan chuin sayana ngak chuan a chutlai var ta chak TV a chuan nizan dar som vela khan yudo office chu puakin hliam tuar anoma tin footage chu antar langa mi pakhat max bua hian delivery bag khain pizza bomb chu aphora ti chuan floor nga na chuan lut phein chumi hnu re lawa chuan kangmeina satak aron chhuak ta ngal boka hi building chu ani mi parukin hliaman tuara tin bungrodar noi mai te chu antar langtel boka reporta alan dan chuan he mi hian huatna nei sain vokhanan voitam tak
a phone chin niin na tar langa anin biakna record ti lo ngai thlang u tin an play ta hi chui biakna nge mai kha alo ni un billion niin kanin berem thei naktu thleng huni nei ni lo chuan ka that don ania ati lai kha lo ni hi chui chu a hlau thong telutuk kang meimo engtiklain nge kati tin a in ring hlel hiala sayan chu hliam le balta karon hoin hi chui chu apan hnaya dokana chuan langkain engma hian omzia nei lo hungei chui a hian shat lo ka nei thelo akhoi hinge tikchok shat ka ngai ani tuna hian ka kongom chhun chui ni tin apun fen chu kewatuma hi chui chuan lo tangin I hlip du zok nge keiman ka ti don tin rum takhian amela hun kal to chu lo langin sayan chu hongi nai chuan ron teksa ingai to fel to em in neina chu ti to pangche ani lo chuan in chung ko thuro khi kapuang zara ni mai aron tia sayan chuan thil ka zo tangche hong hi chui hian yang hua construction a an fapa hi anei don ami ti chu avathon velia atikalom sotyang mitla klai lo nei tir du tu turom chun chu hong he chui nu chau hi ani ati chuan sayan chuan ruam man na nei ta in naktu ka chuan tumlo kang khan in ne na chu neyan hiang ma se monu chu thla ka nianga nangma nilovin I u nau nu zo ka ni ang atita